thil bao zon hi nuam ka ti eng anga thil ro pui nge voin hian ka hmu liang o molte a chare hle mai a te si molte tam tok nei po pui chuang lo nakina chuan he aya cha hi ala thling le tura anga yang ha a chunga engi omang ni shi mag dak chu a fe hle mai a ni danga apui mo tura anga yang lokin sola eng so tui chunga son eng sep sep a om ma se ava boy thak vi ka thla ka ti hu chuang ka thlok thei don si lawa engtin motal kalak chu anga ni engti hu lovin ka sia e molte shui magde ule nin na hian min pui theyang chalutuk eng sep sep man na ka siam chua ke a thok chakhop mai eng thil nge ni ngai le amoi magdang lam hle mai Fairy Mary in chung changa hian min pui thei karing Pixie Hollow chuan o Tinkerbell I mu tha hle mai lungpa nga yani mi a lo gem thil hlutna ti swal thei tu ni hi tak tak mo ka ti tak tak thon thu hlui le chan chin engi mo ne yasin an wang khop mai thliar ka ran lo thleng le thin chumi ma in eng sep sep man na ka siam phota lak chhuah nan thil man na thaberi siam chhuah ka ni chu gem sang sang hian lutna sang thewan pe a mu tu tur pon thlang thin hei chuan a thlang che eng tin nge chu chu ka dunang chu boy thak na lai takania tle sep sep a siam huna he gem hian thil pe ka peng che hon tam khoral to lawang ka ti tu ka shi to e ka lo let le watang ti chuan eng tin nge heng thil te hi mu a ka she bik lo min lo zong hu zo kan nang a chalutuk he shui makthak hian a phwal hmetang bel sam thang fairy zin a sha tu chu kan ti ke thiamin kan ti de torani e thil dik lawa om ala da vek chuan a te vek bok eng ang doi nge ni ngaya a har sa don ka ti kha o he gem hi ti den dan kong khat chia om adik lawai ti chuan a poi o adik lawai ti chuan he gem hi ate zelang oi le champui kamamo phone ni min pui the nge mo ram sa in kol thiam fairy sin mo ingai thwa da na ngai no me Tinkerbell chu a then te puina dilin a thloka ava phuram ve lutna ti swal thei gem hmuni chu ka hmu ve chun chu hmulte tuna chona de le thei nan kong kan zona ngai ti ro te reng mai a tho thei na ngai to na mak tak ka nei min lo zui ro he hmul nem tak hi imamo tak chuani uluk tak le tha takin brush ro oi anwa ma anema ma si a ma ai ti li ta nungzong pon ka thlok me yang ting ma se gem su ka thiam zong an ni lo ram sa ho ka thiam phone ni thiam lo om lo he gem hi a thakai he mani ma se ka bei dong don lo min pui thei tu tu ka sia a nuwa chu chu ania thil om zia Silvermist ka ngai to dan chuan tui film tak lui tui aya he identify thei hi a om kan jing lawa tui thiam fairy bula in local food chate ka thei top ka chhuang ting lui ka ma khan gem da la ta hian a cha em a chali tuk ti phone chen hian kan tlawange Fairy Mary sui dan chuan har se hle wang atia a sui dik tlat gem hi ara dal bet a ma ai ni ti le ta a de thei dan kong kan zu na ngai a te zo vek ma in a bo zo vek lo tura nga yang reilo te a nung zongin ka thlo khuam ting ma se ni zung hi thok nge yang
Thai in kul thiam fairy hian. Nuwa. Nung zongin ka thlok mayang. Tink. Masia chana chu thei thui a hian omang. Ti chuan. Kashi thiam thei lo reng. Fairy Mary suyan chuan. Jem put ti zwal thei tur hian min thlanga. Masia ti de dan tur shi thiam me lo min thlang hi kashi thiam lo ani. Ate tu hian mai. Ka kun zung ti tar vel ka ni tu. Ate du lo shim ani lo mo. Rosetta soyedik kan thei top kan chhuah ve kan ya. Yashita. Eng thil nge. Yin she mayang ka lo le thei fatang. Hun rei lo te a chuan. Kha thil mak deuh khe nge a. Ka thil siam chuan lung ber. Jem ti te tu ni hi. Ma se atir ber ai thil man kha ani lom ni. Adik phone atil khana tholo mi chan chu thil cha kin lo na la. Mulnem tak min pek kha kin lo. Chuan lui tu Silvermist min pek. Chuan Iridessa ni zung min pek po. Ato bera chuan Rosetta thei tui ngen. Fairy panga te chuan mak ti takin jam chu an thira alo lian tuala ade sep boka En ti u alo lian le to. Ade moi le mai. Hooray, kan ti dikta. Fairy Mary alo thlok thuta. Iti chalutuk king. Jem kha natlan na chan che chu ingai twana lei them thiam na kha mu a. Chuan chan nai mu chuak don tia sia a. Chu thil chu in thiam thil zong in zom khoma in tran rual khan ati de ta ni. Tuna chuan a thil pek lu ber chu. Eng thu mai soya lal nui la ngai lo ni mo. Utopia mayor ka nila ya in chuang taka ka thupuan du chu. Graduate zinga thil thleng ngai lo oma. ZPD sa Jupui police officer ma saber Judy Hobbs. In fiam ka pei to lo. Khong le ka puong min chiro tu na. In che thai nu nung berani yang. Heng chau hi mo ti thei nei to. Hura in fiam don chuan he tiang hi ken zel tur. Lem chana wanga lo man pali ka don na. Awa han lo mom thin takem. Oi sin na ho hi tha chong lo. I fel na pa ngai chi mo na hi. Tu mo min ti se chhuah. Amang chi ni kol from mama. Baltlang tur tam tak baltlang nu. Chin che tlak thil tam tak bin nu che in. Vana RC la om mek le. Om to zong po. Ngun taka ka chut hian. Leya chuan an hlufam kim zo lo. RC aya hlu ka ti jok. Lunghlu chu sar nang ini. He thil hi ka suang to phangai lo. Ram huai thlasang ma se. Wang lowin beizel ro o. Au chho pui zel ro o. Itan huai sen taka om zel ka du. Atobera chuan happy birthday sir.